Ngaithlatu leh thlirtute zawng zawng in zavaiin chibai leh vek aw le. Aw le tun tum kan video ah pawh hian case ngaihnawm leh danglam tak mai kan ngaithla in kan thlir ho leh dawn a. Video te a bul atanga a tawp thleng in min lo thlir sak in min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. January ni 27 kum 2018 zan dar sawm pelh hnu lawkah khan Liaoning Province, Gringo City khawpawnah chetsualna chu a rawn thleng thut mai a. Hetah hian Beijing licence nei Toyota Highlander chu chak takah rawn tlanin kawngpui indaidana bang chu a sawt hnuah motor hma lam pawh chu a chhe hnehin a dang zawng pawh chu a awm loh tur danin a awm vek mai a. Helai chetsualna thlenna hmun hi hmun reh lai tak phaizawl duai niin Khawpui atanga mel eng emaw zat a hla a ni nghe nghe a, chhun engah pawh chulai hmunah chuan motor tlan an tlem thinin zan khawvawtah ngat phei chuan a tlem tur zia pawh kan hre thei mai awm e. Tichuan chetsualna thlen hnu lawkah chuan chu kawngpuia tlan ve motor pakhat chuan rawn hmuhin ani chuan police chu a ko ta nghal vat a. Tichuan kang thelhtu leh police chu chetsualna hmunah chuan rawn thleng ta nghalin motor chu an en chiang ta nghal zawng zawng a. Chutah driver thutna chuan mipa pakhat hi lo thu in steering wheel buh zawnga a lo awm bakah airbag a lo indangin hna ti em em chung chuan tanpuina rawn dilin a rawn rum chhuak a. Ani bakah hian passenger thutna lamah pawh hmeichhe pakhat hi lo mu bawkin a lu chu driver thutna lamah hian a rawn awm a, mahse a ke erawh chu seat hnung lamah chuan a awm ve thung. Chutah a lan danah chuan khatia an chetsual khan Hnung lama thu hmeichhia chu hma lamah a rawn inbawrh niin a lang ta a. Tichuan kangthelhtute chuan hmeichhia chu biak an han tum a. Mahse, thuneitute lam chuan chhan letna chu an hmu thei lo thung a ni. Hei bakah hian motor kawngkhar palite chu a hawn thei lo tawp bawk a. Hei hian chhanchhuahna kawngah pawh harsatna chu rawn thlen hialin mithiamten minute sawm dawn lai an buaipui hnu pawh chuan an la hawng thei reng reng lo va. Chu chuan chhanchhuahna hna an thawhna pawh chu a tihmuan phah hle nghe nghe a ni. Amaherawh chu kangthelh pawl ho chuan motor chu hmun thawl zawkah sawn ila chhanchhuahna pawh chu a awlsam zawk ang an han ti leh a. Mahse chu chu rang taka hnawl ni leh thuaiin a hmuna traffic police awmte chuan thil dik lo a awm a ni tih an hriat avang khan motor hun sawn a nih chuan finfiahna thenkhat chu a bo theih thu an sawi ta a. Chumi hnu chuan hun chep tak kara an beih zel hnuah metal intrudery chu hre thei lehin cutting tools hmang chuan driver thutna kawngkhar chu an hawng thei ta hlauh a. Chutah tak chuan zurim chu rawn nam ta hukin mipui lo awm ve te ho chuan an hrethiam nghal mai a, a chhanna pawh chu a chiang hle niin a lang. A lan danah motor khalhtu hian zurui chungin motor kha a khalh mai bakah a tlan chak hle niin a hriat a. Chu chuan he chhiatna rapthlak tak hi a rawn thlen ta niin an ngai ta thup a, tichuan chhanchhuah hna chu uluk taka kalpui zel niin seat belt te chu an tihchah hnuah chuan air bag te chu tih theh bawk niin hemi hnuah hian a tuartute pawh chu lak chhuah a ni ta a. Mahse mak tak maiin motor khalhtu chu lo la damin a dam chhuah chhan pawh chu a chiang hle a, a lan danah seat belt kha nghet taka hrengin a awmah khan lukham a awm bakah Airbag a awm avang khan a him phah niin a lang a, chung thil ho chu awm lo ni se chuan he chetsualnaah hian dam chhuah theihna chance a awm lo ang tluka ngaih a ni a. Chutih rual chuan a chuanpui hmeichhia erawh kha chu beisei a awm lo hle thung. A chhan chu ani hi car hnung seat ah khan seat belt pawh hreng lovah chuangin an chetsualna force a nat em avang khan hma lamah a invawrh lawp a. Tichuan emergency team an lo thlen hnuah chuan hmeichhia chu a hmunah thi a puan zui niin a mipa zawk motor khalhtu pawh chu dam chhuak mah se a nunna a derthawng hle bawk a. Tichuan a rang thei ang bera enkawlna hmuna kalpui nghal vat niin chutah an enfiahnah chuan motor khalhtu ke pahnih chu hmun tam takah a tliak a ni tih leh a nak ruh paruk chu lo tliak bawkin A kaw chhung lama a ril pawh chu hmun thum laiah a hliam a ni tih an hriat hnuah chuan doctor te chuan an thei pa tawpin an enkawl ta nghal zung zung a. Chutih lai mek chuan hnuchhuitute lam pawh chuan lirthei chetsualna chu uluk taka lo chhuiin chutah an chhui zelna a a lan dan chuan kha lirthei chetsual kha amah chauhah chetsual a ni tih hriat niin lirthei dang emaw midang nena insutna hnuhma chu hmuh a nih loh bakah Ngil taka rawn tlanin a brake rahna thla pawh kha a awm miah lo niin an sawi a. Tin he chetsualna hmun hi John Guan kawng niin Gringo khua atanga mel chanve hla awm niin a chhe velah pawh khan tumah an awm lo bawk a. A nihna takah chuan helai hmun hi. Lo neihna hmun niin lirthei tlan leh mi vei bak pawh an tlem thin em em a. Chumi vang chuan hetiang zan khawvawt tak hnuaiah hian engtin nge Beijing license lirthei chu helaiah hian a awm tak mai le tih leh motor accident na a chuang mi pahnihte chu an chanchin te chu an chhui leh ta nghal char char a. Chutah an chhui zelnah chuan a khalhtu mipa chu Zozina Gringo mi kum 44 upa a ni tih hriat niin A vanduai zawk atang hmeichhia pawh kha Yan Kuni, Beijing lam mi, kum 43 a upa a ni tih hriat a ni a. An pahnih hian nupa niin nun pangai tak an neih bakah hna pawh pangai tak an nei a. Hetih lai hian Beijing ah cheng mekin an inneih hnuah hian an nupa hian kum tin Chinese kum thar chu hmang turin Gringo ah an kal thin a. Tichuan kum 2018 ah an nupa hian Kum thar chawlh chhungah zin chu tum lehin chumi van chuan kum thar hma lawk hian Zozina chhungte tlawh tumin Gringo-ah hian an kal ta a lo ni. Tichuan hetia an pahniha an nihna te an zir chian hnuah hian Police-a chuan an chhungte chu va be nghal vatin Ian Kuninu chuan a fanu thihna chu a pawm thiam lo em em a, Chutah chuan an nupa chu Gringo-ah ni sawm chhung an cham thu leh January ni 27 Beijing-a kir tura an inbuatsaih thu a lo sawi a. Tin, an chetsual ni chawhnu lamah khan Yan Kuninu chuan a fanu chu a biak thu lo sawiin an ho hun tur chu a zawt a. Mahse, Zozina zawk chuan chu chu rawn chhangin chumi tlaia thil buaipui tur an la neih thu leh an la kir hman loh thu chu a rawn hrilh leh ta a. Tichuan chu an inbiakna chu nuin a fanu a biak tawpna ber a ni ang tih tunge ring thei ang le? He chetsualna hi pangngai tak angin lang mah se, Police te chuan chetsualna hmunah hian thil dik chiah lo a awm niin an hre tlat mai a. A chhan chu car khan bang va suhin chhanchhuahna an kalpui lai mek pawh khan car chhungah khan zu rim a nam em em bawk a. Chumi ni vang chuan Police te pawh chuan he chetsualna hi Zu rui chunga lirthei khalh vang a nih chu ring ta burin car chhungah khan zu bur kha an hmu reng bawk a. Nimahsela, khang zu bur te khan chhiatna an neih miah loh bakah nghet takin a lo inchhin vek bawk a. Chu mai ni lovin zu zina thisen an test na pawh khan zu hmuh a ni lo bawk a. Chutah chiang ta em em mai chu zu rui chunga lirthei khalh avangin he chetsualna hi a thleng lo tih chu ni a. Ani chuan engvangin nge car khalhtu harhfim tak chu Chak taka a tlan tak mai le tih leh engvanga bang kha va su ta ringawt nge a nih tih chu Police te rilru a zawhna awm chu a ni leh ta a ni. Chutih rual chuan chulai hmun hla takah chuan security camera a awm loh bakah car ah dash cam lah chu awm lovin mit a hmutu pawh kha an awm lo va, chu hmun reh takah chuan thir leh glass chhe tawh tak chu hnuhma bak a awm lo tihna a nih chu. Chumi ni van chuan hnuchhuitute tan chuan hnuchhui harsa tak mai a ni a. Mahse hnuchhuitute ho chuan hmanlaia an tih dan thin chu hman tum lehin chutah chuan thil thlen dan chu chan nawn leh an tum ta a. Tichuan chumi kum vek chuan Toyota Highlander pakhat chu an chan nawn lehna a an hman tur chu hmuhin chutah lirthei chetsual dan atanga an chhut chuan Mithiamte chuan a tlan chakna chu darkar khata meter 50 chaka a tlan nia chhut niin heta tang hian technical analysis ah chuan thil buaithlak tak a awm tih hmuh chhuah niin a sutna atang khan lirthei hi hmar lam atanga lo kal thei a ni lo tih chu hriat chhuah a ni leh bawk a. Mahse khawthlang lam atangin darkar khata meter 45 aia chaka lo kal ni ta se chu Car kha kawngkua laia a tlan laia a inbin ngei chu a rinawm hle bawk a. Tichuan enchhina tam tak hnuah thutlukna awm chhun ni ta chu car chu chhim lam atanga rawn kual lutin chutah chuan a kalna tur tlem a siam rem hnuah bang chu a su ta niin a ngaih theih a. Mahse chuta zawhna chuan hnuchhuitute ngaihtuahna chu a ti kal thui hle thung. Engvangin nge mi pakhat rilru fim tak chuan chutiang thil chu a tih tak mai le? Nge hlauthawng tak karah a car brake kha a fail ta ringawt tih chu police te zawhna lian ber a ni leh ta a. Mahse, forensic te chuan chetsualna avanga car khalhtu awm dan chu uluk taka an chhui chian hnuah chuan thil mak tak mai chu hmu chhuak ta in, chutah chuan car chetsualna pawh kha tum vang renga thil thleng a ni mai thei a, hemi ni vang hian finfiahna chu an zawmkhawm tan ta a ni. Chutah an chhui zelnah chuan Zozina kha feet nga leh inches sarih a sang niin a pian pawh kha a lian vak lo a, mahse car khalhtu seat chu adjust niin hnung lamah khan nawr let a ni thung a, tin steering wheel kha va chelh tur chuan ngil taka bana phar chhuah a ngaih bakah hma lam zawngin a awn a ngai bawk a, a awm dan chu a nawm loh mai bakah a him lo hle niin a lang a. Mahse heta thil mak tak mai chu a awm leh steering wheel inkara lukham awm niin lian pangngai ve tak leh nghet taka dah a ni bawk a. A tirah pawh khan he lukham hi nunna chhanhimtu anga ngaih niin mi zawng zawng te pawh chuan Zawlzina hian venhimna atan he indanna hi neiin a vannei hle a ngaih a ni a. Chutiang a nih loh chuan a nghawng rapthlak tak pawh kha a tuar chhuak lo ngei ang. Mahse a pumpui a han thler chuan chutiang dinhmun khirh takah chuan driver tumah khan an khalh lo vang a. Heng thil thleng zawng zawng hi car che sual tih hlawhtlin hmaa venhimna ruahmanna uluk taka buatsaih ang mai a ni ta a. Chutih lai mekin a tuartu pahnih in an lohna chuan rinhlelhna chu a tipung zual em em a. A chhan chu Ianku ni nunna chantu kha venhim a ni ve hauh lo va. Hnung lama thutna kha suitcase chuan luah khat vekin chu chuan thutna tur hmun pawh chu a dah awl tha lo va, hei hi a dik lo tak zet awm e. Tin, SUV hnung lama a lai taka thu tawh chuan a dinhmun nawm loh zia pawh hi kan hre ngei awm e. He motor hi a chhuat a sang bawk nen ban nghahna tur tak ngial pawh kha a awm lo va, chu mai bakah ke dahna tur hmun ruak pawh kha a awm miah lo bawk a. Tichuan hnung lam thutna chu a khah vek laiin Engvangin nge Ian Kune hian a nuam zawk a thut ai chuan hetiang dinhmun nuam lo leh hreawm takah hian thut a thlan zawk tak mai le? Nge tih luihna a thu tir a lo ni zawk? Hei bakah hian thil tibuai leh em em tur chu an inthuam dan hi niin Ian Kune chu underwear nen chauha awmin mu turin a inbuatsaih emaw a tho chiah a ang a, chutih lai mekin Ian Kune ang lo takin Zawzina lah chuan kawrlum chhah tak a hang lui a. Mahse heta an inthuamna a in an lohna chhan hi mumal taka sawifiah theih a ni lo thung. Chutih rual chuan chhuichianna ah Zawlzina lam chu a kawk vek thung a ni. Tichuan he thil thleng hi chet sual thutna ai mah chuan uluk taka ruahmanna leh chhut lawk vek a ang zawk ta mah a. Mahse zawhna lian tak pakhat chu rawn awm lehin chutah chuan Zawlzina pawh khan na takin hliam a tuar a. Hei vang hian eng thil nge tih a tum a, Hetianga ngaihtuahna fim lo taka hma la tur hian engtia che thei nge a nih tih chu an zawhna lian ber a ni a. Chumi ni van chuan hnuchhuitute pawh chuan an hnuchhuinah chuan harsatna chi hrang hrang tawkin rinhlelhna te chu an rilruah chuan a piang mawlh mawlh a. Mahse, hmanhmawh taka thutlukna an siam chuan a rahchhuah chu a ti tha dawn lo a ni tih chu an hre chiang hle thung. Tichuan, heng rinhlelhna te hi an chhungte hnenah chuan an sawi chhuak a nih pawhin Tu emaw zawk zawk chhungte tan chuan thil mak tak pawh a thlen ngei dawn a, mahse thil danglam tak chu a awm avangin hei hi chetsualna pangngai angin an en thei lo bawk a ni. Chutih lai mek chuan Ian Kuni chhungte pawh chuan an nghah thei tawh loh em avangin police te chu nasa taka an lo nawr bakah an fanu an chahna leh hrehawm an tihna chuan a rang thei ang bera a vuina hun hman chu an duh a. Chumi ni vang chuan police te chuan a tul anga thil an tihfel theih nan Ian Kuni chhungte hnenah chuan a mimal lehkha pawimawh zawng zawng keng tura lo ngenin lungngai taka awm Ian Kuni chhungte chuan chung lehkha zawng tur chuan Beijing-a an apartment lam chu an va pan ta a. Mahse chutah chuan tuma beisei loh thil chu a thleng leh tlat mai. Ian Kuni lehkha pawimawh an zawnah chuan thil thuruk awmna suitcase chu hmu chhuakin chutah an thil hmuh chhuah chu lehkha paper uak pangngai ni lovin Insurance contract vek hi a lo ni reng mai a, tin suitcase ah chuan insurance contract hrang hrang 30 ah lo khat vekin chu chuan market ah insurance company lian a tam zawk chuan a huam a, tin a vai hian personal accident insurance policy ni vekin hian Kuni leh Zozina te pawh kha a hlawkna teltute zinga mi an lo ni a, tichuan heng insurance policy te hi a tam em em a, pakhat zel hian hlutna nasa tak neiin Kum khata lawmman chu un sang tam tak a tling nghe nghe a, chhut khawm a nih phei chuan rapthlak khawpin a tam dawn tihna a nih chu. Mahse, chetsualna avanga Ian Kuni a thih tak siah chuan Zawlzina chuan huan mak ta duaih 20 pakaw chuang lai chu a chang dawn ta a ni. Hei bakah hian mi zawng zawng rinhlelhna tizualtu chu hlawkna changtu hming an ruahman dan hi niin Ian Kuni leh Zawlzina te pahnih hian an inneih hmain Nupui pasal an lo nei ve ve tawh thin a, an inzawmna hlui atangin fa chu lo nei ve ve bawkin an nu leh pa te pahnih pawh hi an la dam bakah an la hrisel viau bawk a, mahse hlawkna chang tur hmingah chuan an fate emaw an nu leh pa te hming emaw chu awm miah lovin an pahnih hming chauh chu a awm a, tichuan engvangin nge an pahnih hian hetiang zat insurance lian tak hi an lei a, anmahni chauh hian hlawkna chu chan an tum tak mai le. Heta an thil hmuh chhuah hi. Khawthiang tak kara ṭek ina a din hi a ang ta ber a. Hian Kawni chhungte phei chuan he thudik hi mak an ti hle nghe nghe a ni. Tichuan an thil hmuh chhuah thar chu an ring thei lo va, chutih rual chuan hei hi hnuchhuitu tina an zawn tawh clue pawimawh tak chu a ni chiang lawi si. Hemi vang hian thil awm dan chu rawn lang ta uar uarin hei hi chetsual nasa tliah ni lovin fel taka duan lawk pawh a ang ta hle bawk a. Tin, he thil hmuh chhuah a nih avang hian Iankaw-ni autopsy tih tur pawh chu a buai ta em em a. Mahse, he finfiahna hmachhawn hian Iankaw-ni chhungte chuan thutlukna hrehawm tak mahse tul tak chu siam nghalin autopsy neih chu an pawm ta nge nge a. Amaherawh chu insurance contract a khat suitcase khan engkim chu a thlak danglam vek tawh thung a ni. Tichuan tunah chuan an fanu thih dan kha hriat mai ni lovin he thihna chhana thudik awm chu zawn chhuah an duh ta a, chu mai bakah an fanu Iankaw-ni anga hmeichhe ngil nei tak chu hetiang hian mak takin a thi ringawt thei lo tih chu an ngaihdan nghet tak a ni bawk a. Tichuan Forensic Department atanga result an nghah lai hian Hnuchhuitute pawh chuan lo thu mai mai bik lovin hnuchhuina runpui chu an lo buatsaih mek bawk a. Chutah chuan Zawlzena chet dan hrang hrang te chu khawchhunga security camera awm zawng zawng hmang chuan an enfiah ta vek a, chutah chuan an thawhrah chu an hmu ta hlauh mai. Chumi nia motor kal velna chu thlalak 53 chuang zet mai chu security camera chuan lo la fuhin a hun vel te pawh chu a rawn lang vek bawk a. Zing lam dar kawvela thlalak hmasa ber chuan Liberation Road-ah Zawzina leh Iankuni te chu lo la fuhin an pahnih chuan car chhungah chuan an awm a. Chutah an lan danah chuan nupa pangai tak anga langin chumi ni hmang tan tur chuan an inbuatsaih mek a. Tichuan chhun lam dar khat leh minute 19 a nih leh chuan car chuan khawpui chu chhuahsanin khawpawn lam chu a pan lai a lang leh a. Chumi hnu tlai lam dar nga leh minute khatah Beijing kawngpui lamah chuan an rawn lang leh bawk a. Mahse hei hi thil mak tak thlen tanna a ni thung. Dar nga leh minute 20 camera in Zawlzina chu kawng sira chawlh lei lawkna hmun a pan tih chu lo la fuh lehin tah chuan Zawlzina chuan car chu chhuahsanin restaurant lam chu a pan a. Chutih lai mekin Yankaw-ni erawh car ah chuan lo la awmin heta zawhna awm thei ta chu zin kawng thui tak an zawh laiin Engvangin nge a nupui chu chawl hahdam tura a chhuah ve loh tih chu a ni leh ta a. Mahse, hnuchhuina tibuaithlak leh em em tu chu zan dar sarih leh minute 20 ah car chu rawn inher lehin Beijing lam pan ta lo chuan Gringo lam chu a pan leh ta zawk a. Thlalak ina a lak hnuhnun ber pawh chu zan dar riat kha niin chetsual a thlenna hmun atanga meter khat leh a chanve vel lek a hla a ni ta a ni. Tichuan, thlalak 53 atang chuan thil chawk buaitu chu a rawn lang leh ta a. Chu chu zing lamah chauh khan Ian Kuni kha driver thutna bul seat hma lamah khan a thu tih hmuh a ni a. Thlalak dang zawng zawngah erawh chuan Zawzina chauh kha seat hma lamah khan a thu thung a. Hei hi nupa zin dun tan chuan thil pangai lo tak pawh a ni awm e. Tin, Zawzina zin kawng pawh khan chhia leh tha hriatna a thil chhut thiamna chu a tla cham hle tih a hriat a, a chhan chu a chhungte kha Gringo khawpuiah khan an khawsa mek a, mahse khatia a let leh khan a chhungte kha tlawh ta lovin chu ai chuan morgue bula hmun hla tak thlaler hmunah khan a rawn lang leh ta zawk a, heta a thil tih hi sawifiahna mumal tak kha a awm lo bawk a. Tichuan, heng inhnialna langsar tak tak te hmachhawn tur chuan hnuchhuitute chuan Zawzina chu tlang taka zawhna zawh turin Damdawiinah chuan an va pan ta ringawt a. Tichuan, damdawiin an thlen hnuah chuan Zawzina chu hmel dang taka lo mu bamin an chanchin chu thuawi hmel tak hian a lo sawi nawn leh a. Chu mai bakah a hliamte chu uar taka lo sawiin a ke pahnih a tliah thu leh a tuartu a nih zia finfiah tum ang mai chuan a lo awm bawk a. Chutah a sawi zel danah chuan temple pakhat an tlawh dun thu leh chumi zawh chuan Beijing lam pana an chhuah leh thu a sawi a. Tichuan kawng chanve an thlen hnuah chuan a farnu nena sawi dun tur sumdawhna pawimawh tak chu a hriat chhuah thut thu sawiin chumi vang chuan Green Row lama kir leh chu an tum ta a. Mahse zan dar riat velah khan a farnu chu a la haw loh a rin avangin chawlh hahdamna hmun kawng sirah chuan car chu an park ta a. Tichuan chutah chuan muhilin Zan dar sawm velah chuan rawn harh chhuak lehin an tlan chhunzawm leh ta a, mahse kawng chin an hriat chian loh avang chuan kawngah chuan boin a tawpah chuan chetsualna hmun kha an va thleng ta niin a sawi a. Tichuan khatia an chetsualna hmun lai velah khan Ian Kawni chuan phone hmangin a kut lehlam chuan tui bottle a keng bawk a, mahse tihpalh thil thuin tuilum chuan a pasal chu leih palh thutin chutah chuan a chi ai ta thut bawk nen. Chetsualna chu a thleng chhunzawm ta niin a sawi ta a ni. Amaherawhchu hnuchhuitute erawh chuan car-ah khan tui bottle pahnih an chhar thung a, pakhat chu amah a lum thei chi bottle niin pakhat leh chu plastic bottle a ni thung a. Mahse chu bottle pahnih chu nghet taka inchhinin a hawnna hnuhma emaw tihbuakna hnuhma chu a awm miah lo thung a. Chu thil chuan Zawlzina inpuanna chuan zawhna tam tak chu a rawn siam phah leh ta a ni. Hei bakah hian rinhlelhna ti zual turin Zawlzina chuan amah leh a nupui kha chawlhna hmunah khan an chawlh lai khan chaw an ei dun thu a sawi bawk a, mahse chutiang ang reng reng chu camera khan a la fuh si lo. Tin, Zawlzina chauh kha car atanga rawn chhuakin thil eina hmunah khan a va kal kha a ni a. Mahse, khatih lai khan Yankuni erawh chu a lang ve reng reng si lo. Tichuan, hei hi theihnghilhna avang emaw, hmuhsual vang lam ai mah chuan dawt ngei a ni tih pawh chu a chiang ta hle bawk a. Chutih lai mek chuan forensic examination result atangin clue dang chu a rawn lang leh ta bawk a. Chutah chuan autopsy result atangin an chetsualna avang khan Yankuni luruh chu a chhe hneh hle a ni tih leh a nak rawh dinglam zawng chu a tliah vek bakah A hnungzang ruh pawh kha a chhe vek a ni tih chu hriat a ni leh ta a. Chutih rual chuan forensic test tute tibuai leh em em tu thil pakhat chu Yankuni khan hliam na tak tuar mah se a taksa khan invenna avanga hliam awm lo lai chu a ni awm e. Hei hi a chhan chu a tlangpuiin miten hlauhawm an tawh apiang hian pianpui finna hmangin an taksa humhim nan kut pahnih an hmang thin a. Mahse he chetsualna rapthlak takah hian Yankuni khan he a pianpui finna hmanga invenna hi a lantir miah lo va, tin hemi ina a tih chian em em chu chetsualna thlen lai khan Yankuni kha a muhil a nih loh pawhin nikhaw hre lovin a awm tihna a ni ta a, heta an dinhmun hi a buaithlak ta hle niin a lang ta bawk a ni. Chumi ni vang chuan Police chuan Yankuni thin thisen leh a thluaka thisen bakah a pum chhung eitur awm te chu an test leh ta a. Chutah chuan thil hmuh chhuah lian tak nei lehin Ianpuni taksa khan nerve khawihpui thei damdawi carbamazepine leh chlordiazepozide chu an hmu leh a. He damdawi pahnih hian mut chhuahna leh nikhua hriat lova awm theihna chu rawn thlenin Iankuni taksa a chlordiazepozide awm zat chuan tur a insiam theihna khawpa level a thleng thei niin an sawi a. Chumi ni vang chuan police chuan heng clue zawng zawng te hi an zawm khawm hnuah He chetsualna a thil thleng zawng zawng te hi a lang ta uar uar niin an hria a. Chu mai bakah Zawzina khan dik lo taka insurance pawisa tam tak kha hmuh tumin ruihhlo hmangin a nupui kha a rilru a tihbuai sak phawt a. Chutah chuan mahni invenhim nana bang kha a vaw saw ta nia an ngaihthu an sawi ta a. Chu mai bakah thil awm dan pangaiah pawh traffic chetsualna anga pawm chu thil thei lo tluk hial a ni bawk a ni. A nihna takah chuan Zawlzina pawh kha a hliamna em em a. Mahse, vanneihthlak takin traffic police te khan mawhphurhna tam tak neiin chutah chuan uluk takin chetsualna a thil rinhlelh awm te kha an hai thuk bakah thudik pho lan nan thil chhah tak kawm hrang hrang nei te kha an phelh ta a. Hetih lai mek hian case chhui chianna pawh kha a chiang ta hle bawk a. A dawt leh atan chuan Zawlzina chungah thubuai siamsak a nih theih nan finfiahna chiang zawk chu an zawn a ngai leh dawn ta a ni. Tichuan, Zawlzina in dap a nih hnuah chuan thil mak tak leh thinlung tina em em tu chu hmuh chhuah a ni leh ta a. Chu chu lehkha phek 36 tawn tawna thil inziak niin hmangaihna lehkha thawn a lo ni a. A nupui hlui tana a zian nghe nghe in tha taka a dah that bakah a keng reng zel bawk a. Hei hian thudik hrehawm tak chu a rawn pho lang dawn reng mai. Khatia nupui vawi hnih a neihna khan Ian Kuni nen khan hlim taka awm angin lang mah se, a thinlung erawh chu midang hnenah khan a awm daih a lo ni awm a. Chu mai bakah a sum dinhmun an han en lah chuan sum leh pai lamah harsatna a nei ni tih hmuh niin a bank account chu a ruak mai ni lovin leiba pawh a ngah em em a. Chu mai ni lo, stock trading account ah te chuan uan mak ta duai thum zet chu lo hlo tuin Gringo-ah emaw Beijing-ah emaw pawh ni se, In leh lo a neih loh bakah sum lak luhna nghet tak kha a nei lo bawk a. Mahse, thil mak tak mai chu Zawlzina khan Iankuni chhungte hnenah khan mi hausa leh hlawhtling tak a nih zia kha lantir a tum fo thin a ni. Tichuan, hmun khat atanga loan lain hmun danga pe turin a sum leh paite chu a khawih che ta reng a. Chu mai bakah Beijing-a Iankuni in pawh kha a dahkham bakah Changkang tak ang leh hausa tak anga a lan theih nan Ian Kuni chu a zen kual pui reng thin bawk a. Chu chauh a la ni lo, thil pakhat leh chu An in man pawh kha Ian Kuni nu leh pa hnen atanga an dawn pawisa hmanga an lei niin Zawnzina chuan a nupui chhungte atanga an dawn pawisa chu a thawh chhuah ang maiin a hmang ta a ni. Tichuan Zawzina chunga sum leh pai phur rit chu a lo pung ta zel a, Ian Kuni nena hausa taka nun lem an hman a mai bakah hian a nupui hmasa laka a fanu enkawlna hna pawh chu a kutah awmin a fanu hi Beijing-a private school hming thang takah Kum khata un 21 700 tuition fee chawiin a awm tir a, chu chu Zozina chuan a tum vek tura tih a ni a. Tin, an nupa hian kum tin insurance contract atan un 26,000 atanga nuai khat singriat vel an hmang bawk a. Chetsualna hma lamah khan Zozina chuan leiba tam tak a nei tihna a nih chu. Tichuan, heng thil zawng zawng hnuchhuitutena an hriat hnuah chuan an hnuchhuinah chuan hmasawnna kawng pawimawh tak mai pahnih chu ngaihtuah turin thutlukna an siam ta a. A hmasa berah chuan hian Kuni taksa thil tha lo damdawi te a awmna hmun kha zawn chhuah a ni a. A pahnihna chuan he chetsualna hi Zawzina tum reng vanga thleng a ni tih chu chhui chhuah a ni a. Tichuan, Ian Kuna chhungte chuan medical report pawimawh tak chu rawn theh chhuak lehin chutah chuan Ian Kuni kha a naupan lai atanga phung zawl natna vei a ni tih hriat a ni a, mahse fa a neih hnuah khan a natna chu a dam daih a lo ni. Chumi vang chuan a taksa a damdawi chi khat carbamazepine phung zawl damdawi an hmuh pawh kha thil awm reng a ni a, amaherawhchu chlordiazepozide chu thawnthu dang hlak a ni thung. Hian Kuni taksa chhungah khan he damdawi awmna chhan tur hi a awm loh mai piah lamah a phung zawl natna avang khan thil hlauhawm tak thlen theiin he damdawi hi Ian Kuni hman loh tawp tur a lo ni a. Mahse Police chuan Zozina leh Ian Kunina he damdawi Chlordiazepozide an lehna record hi an hmu lo thung a, chumi vang chuan damdawi zawn chhuahna chu a buai leh ta a ni. Mahse an lirthei atang chuan thil hmuh chhuah thar an nei leh hlauh mai. Mi tam zawk chuan car ah hian thlawhna awm thin black box ang chi device nei kha a awm tih pawh kan hre kher lo mai thei a. Khatia chet suah laia car khalh dan kha parametric form in an record a, engine chak zawng leh lirthei a hriat tur pawimawh hrang hrang te pawh kha a tel vek a. Tin he car ah black box hi a nihna takah chuan airbag control model an ti a, hei hian airbag in a a hawn hun tur chu rawn control in A inhawn lai hian lirthei chungchanga hriat tur pawimawh te a record vek a. Tichuan police chuan hmanhmawh takin car model chu an enfiah ta a. Chutah chuan thu thin thawng tak chu a rawn chhuak leh ta tlat mai. Khatia chetsualna a thlen hma second li atanga second hnih inkarah khan car tlan chak zawk chu darkar khatah meter 51 atangin meter 55 ah a pung nghal a. Engine RPM pawh kha darkar khatah 2400 atangin Sangli RPM ah a zawng chho nghal dawr a, tichuan chetsual a thlen hnu thleng khan a brake chaw khawih chet a ni lo a ni tih leh data zawng zawngah pawh khan Zozina hian gas pedal chu chak tak tura hmetin bang a va su thleng khan a hmet niin a lang a. Heta lang chiang ta em em chu khang chetsual a thleng zawng zawng kha Zozina mawhphurhna vek a ni tih chu a hriat ta hle a ni. Hemi hnuah hian police chu Zozina man tur hian a inah an va kal ta a. Chutia man tuma an va kal hnuah chuan Zozina phone chu custody-a kawl atana an laksak tur thu police tena an han sawi chuan Zozina chuan luhlul lo chhuahin a lo tang ve tlat mai a, a changin inah chuan a phone a awm loh thin thu chu lo sawiin a chang leh police te chu zawhna te a lo zawt let bawk a. Mahse police te chuan Zozina chi aina leh a phone a pek hreh zia an hmuh chuan phone ah chuan thil eng emaw a awm ngei chu ring ta tlatin An han enfiah hnuah chuan uichet atanga pawisa inthawnna record chu an hmu ta a, chu thil chuan police rilru chu a la peng ta hle a ni. Tichuan chu thil chu police tena an enfiah leh hnuah chuan Zozina chuan online hmanga sex product a hralh thin a ni tih chu an hmu chhuak leh ta a, heta police tena chiang zawka an chhui hnuah hian hnimhlum damdawi chak tak chu a lei thin a ni tih chu an hmu leh ta bawk a. Tichuan heta tang hian police lam chuan Zozina man theihna tur finfiahna hrang hrang chu an nei hlawm ta a ni. Hetih lai mek hian Iankuni chhungten case pumpui an hriat chuan mak an ti em em a, tumah chuan Zozina chu mihring hmel pu a ramhuai thinlung nei a ni tih chu an hre lo va. A nihna takah chuan Zozina chu Iankuni chhungte hmaah hian mi thil ngaihtuah chakim tak leh fel tak angin a lang a, Iankuni pawh kha a duat hle niin an ngai a. Chumi vang chuan an thla pawh kha a muangin an fanu pawh kha a duat hle ni turah an ngai a. Chu mai bakah Beijing-a in leh lo a nei lo pawh kha pawi an ti loh avangin East Third Ring Road-a an inhlui chu an hralh hnuah square feet 1100 10 a zau chu an nei sak nghe nghe a. Tichuan Ian Kuni chhungte chuan an fanu chu a hausak kher kha an phut lo va, hlim taka a nun a hman kha an duhsak em em a. Mahse Zozina'n insurance a khawih chingpenna avanga a nupui a thah phah thu police ina an pho chhuah hnuah chuan Ian Kuni chhungte chuan a hma thla hnih kal ta a Zozina leh Ian Kuni chetsual tawhna chu an hre chhuak ta uar uar a. Chu thil chuan mipuite pawh chu a thawng leh hle a ni. Kum 2017 kum tawp lam kha a ni a, an nupa chuan Gringo-a tuipui panna kawngah chuan lo che sual tuiin chu chu zan lam dar 11 hnu lamah tho a ni a. Heta an motor pawh hi Zawzina khalh tho niin tuna an car ang deuh nen hian street light ban chu an lo sa tawh a. Mahse, vanneih thlak takin seat belt kha an lo hreng ve ve bawk si nen chuan him phahin Zawzina pawh khan zu pawh a in lo bawk a. Chutih hun lai chuan airbag chu a thawh tur ang tak chuan thawk bawkin hliamna em em pawh kha an nei hran lo va. Mahse, Ian Kuni erawh darkar thum leh a chanve ni khawhri lova awmin. Ian Kuni chu a rang theih ang bera damdawiina hruai luh nghal vat a ni a. Mahse, doctor te chuan thil mak tih deuh an nei tlat mai. Khatia an exam lai khan Ian Kuni ni khawhri lova a awm theihna chhan chu an hmu tlat lo mai a. Tin, damdawi thiamte mak tih leh em em chu Diagnostic report ah chuan question mark lian pathum hi lo awmin doctor te chuan zirchian chu an han tum leh a, mahse Ian Kuni chu rawn harh thutin Zozina chuan rang takin inah a hruai haw ta daih mai a. Chutih lai chuan Ian Kuni nu chuan a fanu phungzawl natna kha a lo chhuak leh a nih chu lo ringin a pasal Zozinana a ngaihsakna pawh chu a lawm phah viau mai a. Mahse Zozina'n a thil tum rap thlak taka a en chhinna mai a ni tih chu an hre der si lo. Tichuan thla hnih hnuah a thil tum chu ti hlawhtling tain Ian Kuni chuan a nunna chu a chan phah ta a. Amaherawh chu finfiahna chu tlang chin zeta sang a nih tawh hnuah pawh chuan Zozina erawh chuan a pawikhawihna chu a pawm duh tlat lo va. Nimahsela November thla kum 2021 ah khan Zozina chu thi tura a chungthu rel sak a ni ta a ni. Awle a tawpna berah chuan nupa inrintawkna chu zahngaina nei lo ber hmanga phatsantu atan chuan tawpna tling tak a ni a. Hei hi mimal hremna mai ni lovin dan chu zawi zawiin a lo thleng thei a, mahse lang lo ngai lo a nih avangin thil sual tih tumte tan bokhana nasa tak a ni bawk a. Tichuan, he chanchin lungchhia thlak tak hian kan chhehvela hlauhawm awm thei laka fimkhur reng chunga kan nuna kan thil hlut tur awmte kan hlut leh zual zawk theih nana min pui theih ngei kan beisei a, kan nunte uluk leh fimkhur takin i hmang zel teh ang u.